Ole, zo January chanela kan lo machi u. Channel bulchan tur kan ya wangin khongayin minlo subscribe sak cheu ula. Athei sham chuan like le share po minlo ti sak sham donya. Ti chuan movie munom tak tak ron ti chwa zel kan lo tum donya. Movie in chan na chuan mi pano pang pakhat Kevin alo langin. A IQ level chu zani som lai ani a. Khuanu ne ta universe map rungam khople. Ram Huailal Devil King Boom Ngam Khopa Huai Sen Alani Donani. Chuti Takano Pangdang Dai Chu Khovel Pathuma Most Wanted ni Mekani a. Ame Brook Chwa Tur Chuan Shingnun Khovel hi Alati Buaina Sahle Donani. Kevin hi history ngai na takni in ani tin na pui ber chu le khabuchiar ani deu top maya. Man lai mishing te chanchin azir thinani. Arum chung chu ramshang shangami man lai milim hlirin akhata. Anu le paten a birthday gift bag an tumpo chu dulavin a aya Stonehenge omna muna shrai turin angen tlata anu le patitan chuan nin omviau ma se ani chuan nuamati mmc ani history angai natna chuan akum rwal puitelaka danglambi ka asiama chumi wang chuan a hringnun chu mitam tak chuan sha thiam harsa antiviawani ama chung tingei po chuan sha thiam lo chang an nga hle a ma se aril ro athak do bik si lawa wangin amal ngoi ngoi china ma se chung ril taka chuan ahlim veng veng chin tho si ani zan khat chu awajop kong khar ahan hon chuan atum lo devin khovel dang dai ahmutamaya makti tak chungin aluta chutia akal ze lai chuan sipai rualin alampana Viking pirate pakhat anron lai chu ahmutamai ahlaw lutuk chu tlanlet fatin wajop kong khara chuan alut fata chuta maktak mayin pirate chu ron lut ve in wardrobe kong khar chu nget takin akhara Kevin ala no pang mayala ni bok nen an pani chuan an shil hai dun hle ani Kevin a chu in noilama tlan thlavatin anule pate chu thil omzia a shil vata ma si ngai tan maktak nei china ni wangin an ni chuan an lo uk sak pe meu lo apa chuan imu mang mai mai ani kha I har huna engkim a thale vek mayang alo ti ol sam eta Kevin a beidong lutuk chuan lungnur takin alet santa ani aroma vathen chuan wajop chunga khovel maktak chu alo bo to a mase pirate chu alo la reng thung Kevin a chuan Vikings ho thon thu an zota mase antrong ain an lo miawa wangin pirate chu angoi reng mai nakina chuan khovel danga pok chuan an lut le a pirate chuan longmanga kalsan tumin Kevin a chuan zui ve chu atuma akal ma in anule pate chu avamang tha masapota ma se phur taka han le chuan kong khar chu lawin khar to in ain to thluta top mai a han har chuan alu chu ato na hle hi alo ni a akyanga chuan anule pate lo omin anlung aoi to lo na samai tun ma zong kha chuan I tuina lam kong dal tu chani kan tu ngai lo ma se itilu tukma ma ta ani e I history bu hi da bo makla hun kal to ringot buai pui lovin malam hun buai pui to zok te anti a ma se Kevin a chuan athil mu kha atak nge ni alarin tlata wangin anule paten an oilo tlat chu a shithiam lo hle ani chumi zan chuan torchlight mangin awajop kong khar chu a chhun ringa ma se engthil danglam ma a thlen tak lawa chuan light chu offin mut mai atum ta a chu ta le wajop atang chuan thom ronri in michen khat chu an ron lut tamai Kevin a chuan a torchlight chu on vatin thom nomak tak taka in thua mi panga chu a hmu a an ni chuan no pang pakhat chi a om ti an hmu nu chuan an thode huai mai ti chuan me pakhat chu pharin ruwa man na an siam zung zunga an tung kamatang chuan Kevin a chuan ruk ru an ni ti a shithei ma se an thil ruk chu rangka chak le lunglu ti vel ni lavin Khuanu Map tu na an phar me khi ani chu map chu hun bisang sanga jin theina portal ni in Khuanu lakata big bo theina manrua ani a portal chu hong palin Kevin a roma hian an ron lut palta hi aloni Kevin a wardrobe po chu portal tam tak zinga pakhat ni nge in alang Kevin an thu a zo fia lai tak chuan wardrobe chu ron puak eng pupin Khuanu chu aron langa ruk ro ho chu map kha adil zui ngal an ni chuan hlaw viau ma se an ho tu no Penelope chuan map chu pekir atum lo bur mai Khuanu thinrim na chu aso sang to hle ti an mu chuan an zinga pakhat chuan an hnung lama bang chu nam turin a shil hloma
an nam hon rual chuan man mo takin an zuang thlangal Kevin a chuan zui ve adua ai ngei twa zoi nu chuan zuang thlave in time travel chu atran ve ta ani reife an tlak nu chuan an vai chuan longpui lian taka hian an tlaluta an ni chuan Kevin a an han mu chuan makan ti hle a ma se an ngai ven zui vak lo a chan chu anom mek na hun le mun zon chhuat chu apoi mo zok wang ani Kevin a chu shil hai taka hoi kwalin ral khata pirate ho longpuan zar le me che pakhat man lai thuam in bel chu awa mu a an mek na chu kumsang khazariat som hun laya makau ramani ti ashitani chu huna chuan me che pirate pakhat madam changi chu British Navy ho nen an lo in kap meka Kevin a chuan ruk ru ho ne na chuan chu in do na chanchin chu history bua a chiar to thu phur takin a han shila chu ta sipai ho chuan ron mu fu in ruk ru ho chu an ron bei tamai Kevin a chu thalfang pakhat chuan ron fu in na engma a shilawa chu chuan apa thu soi kha adik ti ashia tira apa soi angne khan amu mang vekani ruk ru ho chu zui zelin longpin dan chunga an biru a an be sei lo lutukin pindan chunga chuan rangka chakle ro hlu thahnem tak alo om cheu maya ruk ru ho chu an phur ngei mai chuti lai chuan in kap thom chu are chan to a madam changile a thop pui then khat chu ron lutin alung oi lo ti sha tak hian chuta anom chan chu aron zota atong man chu Kevin a chuan a shethia maplo ma se ruk ru ho chuan madam changi chu du tokin an be theya Kevin a chuan makalo ti hle ruk ru zing pakhat chuan Kevin a shil hai mel chu mu in translator chu alua avwa saka an nun chan nan anin soirem theita shamani Kevin a chuan madam changi lungai mel an mo chuan vapan nain a fen ru kol takani thu ashila history ashiat na mang chuan madam changi chu akal kong thak tur le tuithuk lo lama kal turin ashila chuta chuan British long lian ho chuan an ron hual theidon lawani madam changi chuan oi vak lo ma se Kevin a soi angati chin ve shim shim chu adu ta a chuta abe selo lutukin awan nei pui ta phian mai British ho lakata chu an him pha ta ani madam changi chuan Kevin a fin na chu fakin an hnen om reng turin angena ma se ani chuan history chu hemi thleng chau a hriat thu le thil ti dan tur ako mu kha chu ama idea liaw liawani thu alo shila chuta ruk ru ho chuan time portal chu mu fu in Kevin a ho chuan an zuang lut le ta veka reilote a phun mun moi le nuam taka an chuak ta hlul mai ruk ru ho chuan Kevin a chu makti taka enin malam hun shilok thei tut ni in an ngaya an ruk tur ro hlu azon mu pui thei ngei donin an shetani chuta Kevin a chu makti taka aw vakin Stonehenge an salai chu awa mo a ani ang history ngai na tu tan chuan chu chu ro hlu tha chung chuang ani tlatani ti chuan na thok tu te chu va pan nain Stonehenge an sak chan chu phur takin a han zota ma se an chan na chuan atishil hai kher mai Stonehenge chu hun khoral nan ennom chwana tan an siam hi aloni Stonehenge chunga chuan tun lai motor om to lo thil chi sang tam tak chu siam ani boka Kevin a chuan history bua ala chiar ngai lo thil tam tak chu a mu bel ta chewani chumi zan chuan meilum ai pa in an ti ti hawa Kevin a chuan ruk ro ho nun hlui chu azo chena wangin an ho tu nu Penelope chuan an ni na dik tak chu a shil ta veka ruk ru tak tak ni lovin Khuanu chia hlo zok an lo ni reng mai ma se na tho chu pumpel thei ani lo awang le an thorim em awangin Khuanu Map chu an ruta a an na chu tlan bo sanin ro hlu an zong ta hi alo ni chu chuan Khuanu chu ti thin rim hle in khovel puma an ni chu azong ta a ma se map chu akol to lo awangin azong mu thei meu lo hi alo ni ruk ru ho chuan theina danglam tak nein mi ril rungai twana te an she theya in thup thiam tak le chakna sang tak nei an ni awangin ruk an ruk le dan tur te chu an soi hawa ma se Kevin a chuan ruk chu lo rem ti lovin an ni chu an thin rim na sa hle a naktu ka iru ma khan kan da ker don che ti in an vota ani chuti lai chuan shem huna om ti wilking chuan map chu ruk bo nei ti thu thang chu lo she fu in a phur hle a map chu Khuanu kutata karu chuak theilawani po in ruk ru panga lek kutata chu kawaru chuak thei om chiang e ati a map chu anei thei phot chuan
khovel pum oppe atum na chu a hlotling thei don ani chutia du thuleng asam ve lai chuan a chia hlo chuan chanchin lom om ron thlenin Khuanu in ruk ru ho omna azon mu thu kha ron shila chu mun chu Kevin ate in khani in Devil King chuan sapel tu Fiona yu chu mep chu vachu sak turin atir chuak ta ani atu ka chuan hun kong khar chu in hongin Kevin a chuan ruk ru ho chu azui lut vele a chu ta man lai gri khau hun la ya an lut ta hlul mai Kevin a chuan tlang chi patang chuan ral khata troi kho pui chu thlirin kulpon lama Trojan horse tia ko sakorlim lian set chu awa mo a sakorlim chu anruk tumber ani wangin Penelope chu aphur ngei mai zana chuan kulpona chuan vakalin sakorlim chu an endika aruk chhuadan tur an soi ho lai chuan pakhat chuan ruk chwa aul samjok nan sakorlim chu munria ta phel som a hanrota ma se Kevin a chuan lo nial vatin sakorlim chunga chuan Greek sipai ho anom thu asoya chu Trojan wara chuan thil thleng lar tak ani nge Kevin an a shelfia nu chuan an thil ruk tum chu bo zui chi ni in an shitalawa Penelope thinrim chuan a thian te chu hun bidanga lu na kong da fat turin a shil chuta Greek sipai ho chuan sakorlim hnung lam kong khar chu ron hongin ruk ru ho chu Trojan hovin an ron mu ma a ron lut vat turin akawa Kevin an sakorlim chung omdan a han mu chuan sakorlim siam tu chu angai sang ngei mai Greek sipai pakhat chuan ngai thatlo na nein he sakorlim hi kul chunga la lut du tur khopin Trojan ho hi an mol viau ton em ni le a han ti a Kevin a chuan history pu ka chiara tangin in hlotling ngei don ti ka hrechiang alom alo ti a ma sen ni chuan veng tu sipai te chu chuti ema mi mol kum khwa an ni bi kan ring lo chuta le veng tu sipai te ni le nga duty ning lutuk chuan sakorlim chu halan tum tamai Greek sipai ho chu chi a in Penelope po chu alungai man hle a chuta sakorlim chu ron kang chho zelin Greek sipai te chuan che chwa mai an du man rum to ma sewa ne thak takin Trojan sipai ho tu chu ron kalin sakorlim chu moi atingang mai kang mei chu chelmit tura shilin sakorlim chu khopui chunga chuan an lalut ta a history chu ani dan tur takin akal tluang le ta ani an him ti an chian nu chuan Kevin le ruk ro ho chuan sakorlim chu an chwa sana Penelope chuan Kevin a chu havin din mun lo oma min din tirani atia Kevin a chuan thil thleng chu history bua inziak ang thlapani thu in alo chang thunga ma se thil thleng zo chia kha history bua a inzia dan chu ani che em Penelope chuan keini hi Trojan history a kan lang ve mi alawa hetia time travel manga kan ve enroll ve rengut hian kan thil ti terep te po hian history kalmang hi athak tang lam vek thesin alo ti a ma se Kevin a chuan amu mang mai ani thu soin lungai lo turin alo shil thung nakina chuan ruk ro ho chu hundanga lo na portal ain honma in ro hlu zong turin an kal shanga Kevin a chuan thu oi takin alo ngak don ani chuta mei che pakhat hi ron langin an chedong ani thu le malam hun a mu lok thei thu aron shila Kevin a chu in ngai twa wangin chu nu chu Cassandra I ani ti le Trojan lal fanuni in zol ne ani ti a hre chhuaka ma se thon thua mi mai ani thung Kevin a chuan ka mek na hun hi history tak tak nge nia man lai thon thu mai zok ati a chutia anin biak lai chuan Cassandra chuan shilok na thu chu soin ruk ro ho nen khan thil makdang dai tak in tonganga sha treng tla khopa thil moi tak tak in tong don ani ruk ro ho kha zui tla tang che a chan chuan ni nen khan khovel hi in chan him don ani ati a chuti lai chuan ruk ro ho kha an thil ruk nen ron le tin Kevin a chu aruma khan vada le tan tuma ma se an shiat mi alavin Kevin ate in chuan beina na satak alo to ka Devil King a chial ho Fiona I khan me pa zon na lama Kevin ate in chu alo nuai bo te hi alo ni Kevin a chuan thlam chetak chunga mi pani thomno chetak in bel hi awa mo a chulai mun chu anin omna kha ni in a hre tatlat lo mai ma se ruk ro ho chuan hei hi in omna dik tak kha ni e ti in an kal san don ta ni ma se ron hoile tin no pangkhong ai thak chu an kal san thei talawa thil om zia an ngai twa nu chuan chulai mun chu Kevin ate in mun ngei kha ani a ma se a hun zok chu diklavin tuna tanga kum ni nuwa chau Kevin anu le pa de chu he muna hian an cheng chau hi alo ni
ti chuan Kevin a chu an hruai le ta a chuta an hriat mi alovin vur kara lungpuya chuan mit pahnih ang tak hi aron enga chu lungpui omna chu kumni nuwa Kevin ate in omna tur hmun chu ani chuta thil ron puak redurin Kevin ate pol chu ramphoi hmun pakhata an tlalut le tahlol mai aruma lakir thailo ma se ahlim viau maya amu mangnuam tak chu la top mai lo se adu hle zo kani ti chuan ruk ro ho hne na chuan buaina asiam lo tur thule mi tangkai takani tur thu atiam ta a anni chuan anom mek na hun chu eng hun nge ti chong chuak turin an shil Kevin a chu nimbu kara tlan lutin anni chuan makti tak chungin an zui ve ngala chuta khopui pakhat hi an vamule tarup mai an in saktan kalmanga tang chuan Kevin a chuan mayan nam ho hun laya anom mek nia arin thu asoya ruk ro ho chuan ro hlu tam tak om don ti shethiamin an phur tlang hle Kevin a chuan mayan ho chuan an pathian hne na in thoinan mishing an man thin thu le abikin mikhwal ho chu in thoina man ro a an man fo thu asoya chu chuan ruk ro ho chu ati hlau thong tura anga yani ma se an ni chu an be dong du chuang lo Penelope chuan film khur le fing taka che tura shilin khu chunga chuan an vatlan luta khomi puite nen chuan anin tok ta hlul mai sipai ho tu chuan makti taka lo thlekin an chanchin alo zota Penelope chuan an ril ru hne ngei tumin an chanchin chu thiam tak main a han phua chop zungzunga sipai ho tu mel ur sun taka wang chuan ruk ro ho chu an zam ru hle a Kevinan mayan sau chuan in thoina thil lana tan mikhwalan mangdu bik tia asoi kha an she chuak zop mai ma se an rin lo takin mayan sau chu history buami ang lo takin an lo thatle maya an ni chu lom taka lo welcome in e tur tui nai tak tak an hlui zui boka an thatna wang chuan ruk ro ho chuan an film khurna an hlo ta tial mai Kevin a ero chuan history chu ala ring hlelawa nakin loka in thoina thil hlana an man nge ala ring tlatani nakina chuan sipai ho tu chuan an lalnu omna pele sa chuan a shwaya lalnu chuan mikhwal ho chu nel takalo bia in an ma ni pualin roya buat sai saka ma se Penelope chuan rohlu ruk dan tur chu ala ngai tua bang thelo Ryan ki lai chuan Kevin a chuan mayan me che pakhat chu an nam chanchin azota Penelope chuan sipai ho tu chu bia in an rohlu da na mun chu pe hel takin alo zot ve mek bok ma se eng ma shat phatalem hleilawa thilru kan tum chu an hlo cham do ni mo an ti lain lalnu chuan an rohlu da khom na hmuna a shwai ta hlo mai rohlu chi sang a en tir lai chuan ruk ro ho chu an lo lom hle a an en zo a an chin dar mek lai chuan Penelope chuan rohlu pakhat chu ala ru zewa Kevin a chuan lo mu fu in rohlu chu da let vat turin a shila a da let nu chuan Kevin a chuan history bua alan dan chuan mayan sau chuan in thoina na an mi hlan tur te chu Ryan che pui masak phot thin thule Roy che zwa in thoina na hlan turin pyramid chi pa an shwai thin thu a shil ta ni chuta lalnu churan kalin Kevin a soi ang ngei chuan pyramid chi pa lon puya aron som tamaya Penelope chu phude uzokin Kevin a thu soi a thleng dik tur chu mak ati hle a chuan lam siamin a thian te nen chuan an tlan cheta thut mai ma se an ma a chuan kham sang taklo omin an tang tatlat maya lau thong takin anin en ta hu ringot mai rizam manga in then kayan tumla in omzia anei theilawa sipai ho kharon thlengin pyramid lama an shwai let le ta ani lalnu chuan chem te nen alo ngak ringa anni chuan tha atume mo ti in ngai tamandil ngal mul mai ma se lalnu chuan chem te chu theivel na man atum lek hi alo ni omzia chu mayan sau chuan in thoinan mishing an hlan ngai mia lo hi alo ni a in thoina na mishing an hlan thin anga thu thang chu namdang havin in do na cho chwa an du wanga do ta an pu na mai alo ni a chu tiang alo ni ta ka chuan Kevin a chu a thode huaya an vai chuan him takin an chuak theita ani ti chuan an vai chuan kut in chilin khama chuan an zuang tha a hun bidanga chuang kain Kevin ruma khan an lut fu ta hlo mai Kevin a chuan anin thla liama hun ti shethiamin zin kong mak tak tak an paltlang puya wang khan lom thu ashila anni po chuan ka san mai chu an she hle chu ta le pon lama lungpui chu puak ke in divil kenga chia hlo fionai kha aron chuak da ruaw mai
Kevin anu le pa ti chuan thom ri sha in an le hoi vata Fiona khan amita me al mang chuan ron kapin mei hola an chang ta der mai Penelope chuan chu thil ti tu chu alo hre thiam nga la ma se Kevin a chuan engma a hre thiam ve lo chuta Fiona kharon lang thutin mei al mang chuan ron kap ta chiam mai an vai chuan Kevin a room a tlan lutin wardrobe kong khar chu hun dang alu nan man an tuma Kevin a chuan anu le pa ti chan nan hun kal tua kir le mai chu atu ve bok an vai an lu fel rual che chuan Fiona chu aron tlai ta sheta alu ve man tak lawa wang chuan a thin rim hle ani chuti lai chuan Khuanu chu a chena pia rala kirin a me pa bota ka wang khan alunga in azam hle a chan chu mep chu an man dik lo vai chuan boinara thak tak a thlen thei don wang ani chumi wang chuan a thopui te hne na chuan a project nu nung berle a thuruk ril ber ni bok chu a puang chuak ta a do kan chunga star map chu enin a thuruk chu vonghim tlat turin a cha hloma ma se an shiat mi lovin chialo pakhat chuan alo ngai tharu reng mai Kevin ate pol chu prehistoric period tia ko mission 10 history an chin chia ma huna an lut fu a anum na chu mun hlo takni in man lai ram sa hlo pui pui na ni ruk ru ho chuan Fiona kha map lakir tura di wilking amitir ani ti an shethiama hun khoral lovin sin kong dang zo tumin an kal le ngal chuta flying lizard pakhat hian ron be atum tamaya an hlau tuk chu portala chuan zuang lutin hun bidanga an zuk tlalut le ta chom mai Kevin a chu an mu lawa wangin flying lizard khan athatta ni tura an ngaya ma sere lautia Kevin a chu ron tlave in dinosaur lu ro aron keng telbok Penelope chuan an tlak fu na in nei tu hne na chuan a in an ti chiat man chu pe in medieval hun lai Europe rama an lut ti an shethiam thuaya chu hun chu richia lo tak alen hun lai ani khomi puite chuan richia chu twar mekin Kevin ate thom tho hak chu mak an ti hle a Kevin ate pol chu ram hwai doi thiam ni tura ngain in thoina thil hlana man an tum tamai ma se Kevin a dinosaur lu ro ken an mu nu chuan dinosaur that tua ngain an ngai sang ta hle a in thoina thil hlana an mangam talawani an kholal chuan mi khwal holom nan zo te talatuma a chan chu chung hun lai chuan zo te chu ram hwai pai tua an ngai tlat wangani Kevin a chuan zo te in swat na sata wang hian richia pudar tu sazu ho an pun lun pha zo kalom alo ti a ma se an ni chuan an oilo na sa Kevin ate pol chu thataka lo dong songin an district chief nun rong zet mai chu tha sak turin an nge na ma se ruk ro ho chuan ma ni mishing pui tha chu an du bik ozong lo mai chu ta pon lama lal shot out home chu sha in an va en chuan district chief deputy alo ni a asipai rual te nen chia khon tura lo kalan ni an kholal chuan tuna chuan dinosaur that tu ven himna noya kanom to a nang hian kan ei tur te hi min chu sak to lul lawang alo ti a ma se arin chan ber Kevin ate pol chu sipai rual be tur chuan an tlem ma ni Kevin ate pol chu man ni in tan ina khung an nia ma se ruk ro ho chu mi pa ngai an ni lawa wangin tan ina tang chuan ol sam taka chhuakin khwa a khan an valet li a khomi tengin na ang chuan khomi puite chu district chief thunai na ta chan chwa an tum ta ni atu ka chuan khu chung chu thi khujia min khomi puite chu thomnowar havek torle ramhwai anga lem chang turin an shila sipai hau chuan ramhwai moti in an hlau hle ma se district chief per ero an bum ve theitalo ani chuan Kevin ate chu manin aphuar beta ramhwai doi thiam anga angai bok sipai ten halan tumlai chuan Kevin a chuan atong kam thiam na mangin hallo turin an ril ro chu a min theilo mai deputy chief milk po chuan aril ro thakin district chief nun rong zet mai chu ani na achu saka komite chuan zalen na changin Kevin ate pon thi na an pumpel phata ni deputy chief chu district chief alonita a mase maktak main flying lizard kha ronlang thutin district chief thar chu aron e ta thut mai an inte chu ti chhechia min asapatal na samaya Kevin ate pol chu hlau thabara tlan chia in hundanga lu na portal chu an zong ngal chu ta chunglama tang chuan lungtum ron ta thla in anni chuan zo te in a ron ti tla emon ti a ma se ni na taka chuan di wilking khan Kevin ate pol ti hlum nan zo te mangin lung chu aron ti tla zo khi alo ni
Fiona khan Kevina kor chu nimin arim mang chuan Kevina chu chuin man lai gri khau hun lai thlengin aron chui zuya ma se akor ken lai chu Kevina kor nilavin afaran kor zo kan itlat mai thil omzia chu hetiang hi ani Kevina farno safrani chuan Kevina wardrobe thuruk chu amu chhuaka achungte an bovek ti amu nu chuan wardrobe pa chuan lutin achungte zong turin hun bisang sang afang kwal ta hi aloni Kevina kalna nu zela akal fu ve zela Fiona khan safrani kor zo ka kena wangin Kevina emoti in safrani zok chu achui mek hi aloni Kevina te pol chu kumsa khazakwa somni pakuhun laya New York khopuya anluta mi ho sa ho nuam tol na mun le America ram re thei ber lai the Great Depression hun chu anwa mu a an pol ming chuan geng dinin smuggling te ti in poisalem an siam boka an ho sa chak hle ma se an thian then khat chu an mel ma ten manin tuipuya phwar chunga pai thla kan tuma ma se Penelope chu ron thleng manin smuggling chu an ban san mak tur thu aron tiama a thian te chu a chan chuak thei sha mani chutia thila thlen nu chuan chu huna omreng chu du tolavin hun bidanga kalfat an du ta a meilum ai pa a an ti ti lai chuan Khuanu chuan na Stonehead chu aron lang ta thut mai ma se Khuanu nilavin Khuanu thuruk lo ngai tharu tu chhia hlo kha alo ni hlau a mel hlo thon na khat nen chuan Khuanu chuan thil tumrap thlak taka nei thu asoya mep chu tlan bo pui vat tur le Khuanu kuta pekir mi alo turin angen ngol hlebok ti chuan Kevina te pol chu rang taka tlan chhia in hun bidanga an lut fata kha chhia hlo khan engwangin nge Khuanu thuruk chu angai thlak ruk kher thil tum dang anei ti ne emni ang Fiona chuan safrani chu alo man meka ma se Amazon ber Kevina ni lo ti ashiat nu chuan thaddu lovin akal santa ani Kevina te pol chu hun bithar hlaka lutin kulro pui omna hwan moi taka chuan an dinga an in saktan le mi puite in thuam dana tang chuan George era tia ko kumsa khazasari sompali tanga sang khazariat somthum pasari inkar hun lai ani mel viau mai zana chuan lal chung ko party na hmuna anwakala Kevina chuan history bua milar te mel ang tak tak pu chu amunwal mai chutui tak aya hlim taka an lama wang chuan lo om anai ti reng an she chang to lo hun bidanga an lo piang khan portal chu kharle na chang an she to thin lava buaina na satak an to pha thin reng ani kha chutianga wang chuan hun bi en dik tu pol chuan Kevina te pol chu zong chuak turin agent pahni antir chuaka anni chuan hun bi buaina chuan demon te po antel ve ti mu chhuakin an ngai thu tak hle a hun bi zir chiana chu chaktaka kalpui antum ta ngalani Fiona chuan Kevina omna chu alo chui chuak to a Kevina polten anlo mu chuan rang takin an tlan chingal chu tawa nei thlak takin an maluka portal in hong chu mu in an zuang lut fata ma se an be chelo lutukin thong lei vir chunga an tlalut pal tatlat mai eng le boruak thiang hlim hip tur om lawa chu ta hruidum thaniam tak hian mi ril ru she thei tu judi chu an ron vial ta chia mai reive nuwa chuan chuak thei sha min thaler mun zau taka an ta thla a ma se judi chu atel ve ta tlat lo mai Kevina chuan thong lei vira khana tang ti she thiamin wachan chwa adua ma se map expert widget a chuan thong lei vir omna chu me pa alan si lawa wangin valet le chu thil the ni lo thu alo shil Penelope chuan thaler mun shi om tak chu chwa san vat adua Kevina chuan judi in ankal na lam ashiat theinan velem ziakin ankal santa ani nakina chuan mi pui omna mun an va thlenga an zo chian nu chuan ram thiang hlim tlot tu mansam musa apol ten lo ni Kevina chuan history bu chu zir chiangin kumzabi sompali na hun laya North Africa ani ti asheta a mansam musa achu Mali Empire lal ani ti le chung hun lai khovela mi ho saber ani ti amu chuak boka tunchuma po hian rangkachak an kingnem hle ani Kevina chuan history chungchang chu asoi char chara mase Penelope chuan rangkachak ba ka ngai twa thei meu lo ruk ru ani na angin rangkachak chu ruk chwa chakin aza zek zek to a ma se che tan lak ma in lal musa a chuan alo mu fu tlat mai an thom tho hak dang dai taka wang chuan mire thei takan ni nge ya ringa a khonga ema wangin rangkachak tlon inge musa chu a pe a zanja rwai ro pui tak a the pui bok zanjaya chuan wijeta chu RCN turin hun fala amuzala
muhil palin atuk zinga ahan har chuan an local sanvek to he lo ni lalmusa chuan Kevin a thon thu soi chu ngai nom ati ema wangin Kevin a chu khwal za oma asiama meka ramlal ne na ashwai bok chuta lal pani te chu chibai in buk ton nan tu nge thing thim phasa jok don tia anin hial na satamaya atom jok ni chuan tum lo dun hle Kevin a chuan thuron lo pe in arwalin thing thimai ula alo ti a thu oi takin arwalin an thing thidun ta ni lalmusa chuan Kevin a chu fing atingang maya an kal san tak widget apo aron thling ve chi a Kevin a te pol chu an kalangai ta ka wangin Kevin a chuan lalmusa a chu she tak chungin amang tha a afa ang maya dwa tu lalmusa a chu kal san she via ma che chu hun le mun chu awm na tur ani tlat si lawa anu le pa te chan him turin hun bidanga akal alangai tlat si ani thuife an kal nu chuan Kevin a chuan history bua inziak chu ain thlak danglam ti amu chhuaka chutia history bu abi ring lai chuan ruk ru ho chuan portala zuan lu sanin ani chu azwang lut ve man talo shilhai taka hoi kwal velin wane thlak takin azwang lut thei ta hlawa ama a an tlak to na Kevin ate in omna khan an zuk tlale ta hlul mai ma se a hun chu ala dik lawa wangin Kevin a chung te chu motor an la om ta chuang lawa ma se a farno safrani kha a mulau thung safrani chu mamut chunga a chuana wang chuan Kevin a chuan amu mangni tura ngayin athi dang der maya a han har chuan safrani chuan momot chunga alo phur reng to a safrani soina eng atangin Kevin a chuan kum sang som tel liam ta a ish hun laya anum mek ti le siam che ta na lung siam man hun laya ni ti a shetani safrani chuan chu huna mi te tong le le khaziak chu alo zir thiam vek to a mamot chung chuan po chu athiam hle to bok safrani chuan chu huna chuan kum thum lai awm to thu le hun danga kalna portal chu azon fe nu po a mu zo lo thu a shila Kevin a chuan safrani chu an rual a shrai ve adua ma se chu khulal le khomi puite chuan an phal lo bur mai a chan chu safrani chu an chung ku member anga an ngai mai ba ka me chem dan le manru chang kang tak tak siam chuak tu ani a atel lawanun an zuam hlul lawani zana chuan meilum an ai khoma Penelope chu khomi tenen chuan anin nial tatlat mai Kevin a chuan safrani chu akai sang wata me hol tlang pani chu phor chhuakin annu le pa te ruang ani thu ashila annu le pa te chantura hunkal tua kaldana shiat lo thu ashil bok safrani chuan lo nemin beidong lo turin a fuya an unaw chuan in pomin annu le pa te chan chhuwa dan kong chu zong mungei turin anin tiam ta ni time portal an zon fe nu chuan an muta a ujita chuan tunjum chu Kevin anu le pa te tha an ni zana takhan an kal thei tur thu konfi takin asoya Penelope chuan kamizan khan Khuanu le ashem muntir kau Fiona kha anom ve boxi a kha huna valet le chu avalo don ve loti in anin nyalta ka chuan safrani chu portala chuan lut masaberin anni chuan an zui lut ve ta a ma se Kevin anu le pa te tha an ni zana khan lut lovin tha an ni ma kum som thum kalta dai an lut fu tlat mai safrani chuan shil hai tak hian chu huna chuan annu le pa te chu no pang mayan lani thu asoya an unaw chuan in chen sangin annu le pa te no pan lai chu zon mu an tum ta ni chuti lai chuan ruk ru ho chuan time portala chuan malam huna an ma ni chu vein mu in anin betheya malam huna an ma ni chuan hun chu ain thwa pal thei thu an lo shil an kal nu chuan Fiona po anom mek na huna chuan aron thleng ve chia bok Kevin a chuan anu le pa te no pan lai chu zong mu to in malam huna an mani thattu Fiona chu chinchia turin ashil fia chuta Fiona khan ron pan cher cherin aron be ta chia mai Kevin ate pol chu dor pakhat chunga an tlan lut fata chuta maktak mai in hun in thwa wang khan Fiona pahni an ron lang tatlat mai ruk ru ho chuan an dam khu chwa theipo anin ring to lawa bitali ka chuan a thei top cho in Fiona pahni chu a be ta top mai an him lai lok nu chuan widget a chuan map chu zir chiang le in hun chu engwanga in thwa nge ni ti chu shiat chwa atuma time portal chu hongin malam huna an mani chu an bele a ngai twa chiang lovin ish hun laya khan an let le ta ni Penelope chuan Kevin a chu hnemin inu le pa ti kha I chan him man lo anga in ngai tlat te su I lo chan him man reng mai thesin ati a chuta Kevin a chuan anu le pa ti ruang mei hola changta kha bo dai ti mu chhuakin
anu le pa te chu thi na ta achan him ti a she thiam ta a alom hle om zia chu anu le pa ti khan ni chin luka Kevin a shil ang khan malam huna chuan Fiona in atha man ma in akuta anin petadaya Fiona chuan manin divil king ne na ashwai ta hi alo ni Kevin a chuan anu le pa te chan chuak turin divil king omna kula chuan wakala du a ma se Penelope chuan chu kul chu thon thua chau om thu alo shil atu ka chuan thon thu chunga chuan lon tum ta a ma se mep chu thlerin thon thu chunga lu theina chin chu alo bo de ya a thler chin chu an zon mu phot angai don ta ni Kevin a chuan a pol te chu man lai gri khau hun la ya khan shwai kirin malam hun shilok thei tu Cassandra e kha zon mu tuma mep them chu Cassandra in azon mu pui thei be se ni ti chuan troi khopuya khan valut le in khopui chu Greek sipai havin an lo lwa to a Kevin ate pol chu an lo man mak mai ma se wa nei thak takin an mizon berzol ne Cassandra i chu tan ina chuan lo tang ve hlo maya Kevin a chuan mep them an zon na tur mun chu zotin ani chuan me pathler ma chia huna khan an le ta trol thu alo shila ruk ru ho chuan chu hun chu Suzanne thi ma hun ani ti she thiamin vakal chu an tum ta ngala ma se time portal an zon mek lai chuan tuipui chu ron phone chiamin tuipui pathian pa se dona chu aron chuak tamai akuta chuan fake thum nei chu kengin alandan chu ara pom hle a ama ngei hi Khuanu chu ni in ame pan ruk sakta kha pele turin ashilani Kevinan anu le pa ti chan chwa sak tura angin lai tak chuan mun ruak eng pup maya hian anom ta thut maya Khuanu chuan mep kha min zon mu sakla inu le pa ti chu ka chan chwa sak don chenia ati a Kevin a chuan alo rem ti ta ani Khuanun akyan san nu chuan ruk ro ho kyanga chuan alo om renga ma se Khuanu ne na anin biak na kha engma an sheve lo ni inalang ti chuan an zin kong chuan chun zom le ta a ma se Suzanne thi na huna an valu chuan an tlai ta sheta Suzanne chu lunglumin alo del hlum man tlat mai chuta Safroni chuan an thlang loka mi pakhat chu zuk mu in an han en chian chuan Suzanne ani ti an shithiama mep them chu aking mek bok an ni chuan lom takin Suzanne chu an han awa ma se Suzanne chuan engma soilovin atlan san ta dei maya mep chunga langve lo muna alo san ta dei mai an ni chuan zui ve ngalin BC zani som ni a Qin dynasty hun la ya an lut fu a Suzanne kenyak chu chuin chin si huang ale apol tinen chuan anin tok fu ta hlo mai chu huna chuan Great Wall chu sakchan me kani a Great Wall pal tlang tu piang chu melma anga ngai an ni thin chutia anin biak buai lai chuan Suzanne chu puan ina alo tlan luta chu Kevin a chuan lo mu in hunan khoral lo nan chin si huang chu afak der vela chin si huang a lom lutuk chuan aril ru chu thlakin akal tlang tir ta ni Kevin ate pol chu puan in kal tlang chuan hun bidanga lutin kumsang khaza thum somli pathum hun laya kafa khopuya an luta chu khopui chuan in dona ama chon me kani Mongol ho chuan mithiruang tam tak chu khopui chunga ron vom lutin chu chuan hrichia alen tir ta chiam maya mi pui zinoi noi awang chuan Kevin ate chuan Suzanne chu an hlo ta dei mai ma sewa nei thak takin Suzanne chu an mu fu le ta hlawa wa zui vatin an vanang chingta ani Penelope chuan nga tinge min tlan sandeya nangma havin time travel nei turin map kha kan ru chhuaka hun ru tu ti hiala kan ming than pha kha ati a Suzanne chuan hun ru tu ni ka du to lo map ka po thler chan po min zon mu theilo na na ti kani chu wangin min zui to su ati a time portal chu hongin akal bo ta dei mai chu ta khomi puite chu ron kalin Kevin ate pol chu shikai mo anti tatlat maya anung chunga hal human tum tamai ma se Suzanne chu ron let le in Kevin ate pol chu ashwai bo ta ani jelo te athlar kar mak taka wathlengin in pakhat chia alo oma Safroni chuan Suzanne in ani nge ring ngal Penelope chuan film khur takin kong khar chu awakika chu ta kong ron hong tu chu Penelope bial pa ma na bo to alo ni reng mai Suzanne nen chuan in ngai zongin ruk ru ni reng chu an du to lawa ruk chuan englok na ma athlen chuan lo awang le din mun lo oma an din reng box si wangin thi to anga lem changin he thlar kara hian an lo biru dai hi alo ni chu an chan chin chuan Penelope te chu a thong na hle maya Kevin a chuan lo nem vatin tu ti po hian thil tum sang kan nei ve kalom Kevin le Suzanne hian momo to lo chi uma se ke hian ka momo lutuk che ulom
alo ti a atong kam chuan ruk ro ho chu ti chak tharin Kevin ruala Devil King omna kula chuan kalve turin thutluk na an siam fel ta ni chuta lei chu ran ngeng dur turin engthil nge thleng en turin an tlan phei vata thliarkar chu kang chhotel telin milian pakhat lukhum par chunga anom ti an mu chuak ta hlul mai milian pa chuan mi tran pui du thu soin Kevin a chuan ama tran pui turin alo ngen vata milian pa chuan Kevin anu le pa ti omna Devil King a kula chuan a hruai don ta ni milian chu akal zong chuan tui chu a phone so bur maya a ke pen voi ni thum vel lika an tumram chu an thleng ta der mai nakina chuan Devil King a chena kul chu an va thleng ta a wana chuan chhum dum na satak omin kul chung chu kang main alwa khat vek mai an pan nei pau le thim thil ti theina hu hang chuan ati chim sung sung maya mishing taksa thi thei pu chunga an lut thei ringot po chu thilmak atling hialani chuta di mon pakhat chu ron chhuakin an bul naya chuan ron dinga akal sun nu chuan Kevin ate pol chu ron chhuakin kulkong khar thu ruk chu an muta ni ruk ru ho chuan chulai thleng ba kan kalpui theilo thule an una wa valut mai turin an shila Kevin a chuan Devil King a ril ru hne dan tur angai twa vek to thu soin Devil King a ril ru chu mangai na manga hne tu mani Penelope chuan idea chatakani chu I hlo thlin nge ka be che alo ti a map kha an man tang kai nge ringin an pe bok Kevin a chuan map chu a pek let le nge tur thu tiamin an unaw chuan kul chunga chuan an lut ta ni chuta Kevin a chu aruma khan har chhuakin wardrobe kha a han hong vata time portal kha alo om to mia lo mai anu le pa te chuan imu mang mai mai ni kha time travel te chu in ei ngai reng rek hlei nem an lo ti a ma se Kevin a chuan oi lo na sa a chan chu an mi zia tang chuan anu le pa ti an ni aring tat lo ani chuta alem mai an ni ti shithiamin translation lukhum kha a han khum chuan anu le pa anga lem changte chu di mana an chang ta thut mai nakina chuan anu le pa te phuar bia om chu va mu in Kevin a chuan chhuazalen turin a han nge na Devil King chuan map chu alo dil let ve thung Kevin a chuan lo nialin map chu ruk ro ho hne na a pek kir a tul thu a shila ruk ru ho kha Fiona khan lo manin aron shwai lut ve bok Devil King chuan Kevin a chu map kha han dil le a ala zol do sham shamani ma se Kevin an ala nial chewa wang chuan map chu magic manga chu sak atum ta a ma se a chu sak theimia lo mai Penelope chuan Khuanu khan map hi ramhwai havin an ruk theilo nan me pa hian ven himna ada tlata kan du thu nge kan pe che ni ngot lo chuan min chu sak theilawang ati a Devil King chuan ve thlemin me phi min pek phot chuan in du ber ka piang cheu a han ti chuan ruk ru ho chu an phur ta hle a map chu pe kan tum tamai ma se Kevin a chuan lo khap fatin map chu Khuanu ne na pek ker le adu thu asoya Devil King chuan lo deu so in Khuanu thil tum chu ka thil tum nen adang chuang hleinem ke chuan ram hwailal ram din ka du a Khuanu chuan khovel hi ti borala apula tanga din thar le atum thunga lom chu chu khovel ti chiat tum na vekani ati a chuta thuam zenei lo soireng ai chuan ruk ru ho le safrani chu angai sata chiam maya chuta pon lam chang chuan thil puak ring takron omin Khuanu chu aron langa tek akap eng ta chuai mai Devil King chuan ti thei nei lovin Khuanu chu alo deu so ringota ma se Khuanu chuan map chu adu berani wangin Devil King chu a uk sak peilem lo Devil King chuan Khuanu chu mishing te noi bo tum tua alo pu le a Kevin a chuan anu le pa te chu chan him phot tura ngenin Devil King chuan Kevin anu le pa te chu an in lama him takin a thon ho ta ni Kevin a chuan Khuanu in khovel din thar le atum na chu apom lo thu asoya he khovela hian thina le van duaina tam tak thleng thin ma se thil tha tak tak po a thleng ve na sa thawalom khovel din thar le ringot chu thil thaber po ni lo khovel hi Khuanu du dan chawa tura ni bek leinem ati a Devil King chuan lo tui ni vatin map kha ka kol phot chuan khovel hi shempuna changpo ni che aboral ve lo talang alo ti ve bok Penelope chuan Kevin a chu lo thlemin Khuanu thudu lu tuk hi hoviaw ma ila khovel hi ramhwai te kota kan da tura ni lo alo ti a ma se Kevin a chuan thutluk na chu siam filin map omna box chu Devil King hne na chuan a petarup mai Devil King alom lu tuk chuan alom nan halmoi a hal eng chuaya ne na changta chu alom hle ni na lang Khuanu chuan Devil King laka atlom tamai chu na ati hle a
athil ti theina mangin map chu chusak atum ta a ma seram hwai ho buzol ani tlata wangin Khuanu thil ti theina chuan omzia anei tlat lo Kevin ate pol chu manmo takin an tlan chhuaka him taka an chhuah nu chuan Kevin a chuan map tak tak omna box chu phor chhuakin divil king kuta a hlan tak khat chu map le mai mai ani thu a soita ni divil king chuan map chu ale mai ani ti mu chhuakin a thin rim hle a thin rim out thom chu Kevin ate pol chuan lo she phakin an nui khum hem hema no pang pakhatin Khuanu le ram hwai lal abum theyang ti chu tuin nge lo ring lok bi kang le ma se bok chunga chuan le kha phek thler chetak hi alo om tlat maya khoya nge map tak tak chu om ta kang le Khuanu an bume mo anti lai hian Khuanu zok khan alo bum reng te hi ani zok mai long mo in zawa in mutui mang chavek ule